theihna tha ve khawp mai. A lawmawm khawp mai. Chuan a nih leh vawiin kan item nei tur hrim hrim ah a beiseina te sang em ni? Min ngai pawimawh hle lo ami Rehruai? Enge ka zawh hlek che kha? Pi vawiinah outdoor bikah PYD member kal kan tha em? Aw kan tha thawk a ta mahse langin hmani. Khatah han ruang an chhar han hmanhmawh lutuk khan i va tlan phei ta chuanin i lehkhabu te leh pen kha i neih kan ah reng thin kha pen leh lehkhabu maw news lo awm palh thut tawh a in up phei ngei a ziah nghal char char ang kha va zawt vel min lo tam tawh ropui si outpost kawtah i va i va innek tawh tawh leh va lut a ka pu police an police bulah ka pu mithi hi mipa nge hmeichhia. Sawi la, sawi la. Police in en ta che khu hmui hmun a neih chhup khu. Kom lai khan kum khat le chanve hi seven phul hi seven phul in ka puang char char. Seven phul in ka puang char char. Buhban khua pawh buhban ka ti tho. Min tha em? Ka rin aiin kan tha hei kan veng pawh kan phur tlang bawk a, kan kal tha phian mai. A pumpui ang champion i ring em? E, midang kan hnai em. A tha a tha. Chuanin ka sawi tur ka theihnghilh a maw? Tawp mai ang. Aw shot shot put ah. Aw ka ti tha leh ang aw. Chuan ka sawi leh nghal chhunzawm thei em? Aw, kan sports item nei ang enga ngai tel ve. Chuvang chuanin i duhsakna sang ber kan hlan che a, Miss India ni tur hian lawmthu kan hrilh che a, sorry. Mawi duh duh sawi la. I vei zawng deuh te i nei em? Eng kawng zawng em? Aw Mizo mipui te hian Mizo thalai te hian enge kan mamawh nia ang chi te pawh kha sawi dui duh duh nei chuan i mai aw. Ka nei hran lo. Kawng chhia te. A nia kawng chhia te chu tha se ka tia. Hran lo. Kawng chhia te. A nia kawng chhia te chu tha se ka tia. Maw chutah chuanin i hmangaihna vanduai hi i tawng ve tawh nge nia enge chhan a tun thleng a nupui la neih loh chhan hi kan hre chang. Nangmah ang ka nia nga ti la ti la ti la hmangaihna tui nei tawh tu ni lo i. Pe dawn na chuanin dawhkan ah khan dar u tih tum nih chu a sirah pakhat khan a dai ange rawn ti bawk si dawhkan ah dar khan dar u tih tum a dai ange tih dai lovang tih sawi tum bawk a dawh dai lovang oi kha che kha ka hriat kher zawn mai. And action! Awle hei tunah hianin ka bulah unaupa mai a a ding a ani hi bial PYD sports organizing committee secretary a ni a chuanin ahh engtiang in nge sports tur hian kan inbuatsaih dan kha tlangpui in min han hrilh. Eh nia. Aw.